Hello, ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, vawiinah chuan ka rawn vul hle mai a, ih tuna ka lan dan hemi look hi khami tutorial kha ka rawn tar lang dawn a, ka makeup rawn hman te hi ho te te a then chu an ni ta, kan neih ang ang man to tak tak a kher ngai lo pawh a, eng makeup pawh kan ti thei a ni tih kha ka rawn tar lang duh a, video ah lo lut nghal ila. Foundation ah hianin hei hi ka hmang dawn a Revlon hei ka mix dawn a ni hemi te pahnih hi. Revlon foundation hi hmai ro hmai ro tan a tha a a finish hi a smooth a chuan full coverage a ni bawk a ni. Foundation kan hnawih hianin hetiang laia kan hmel a tih a lang sa lai helai te helai te helai a chalna leh ka be heng lai te hi hetiang hian bul kan ṭan tur a ni. An consider a hei ka hmang dawn ni hei te hi ih tunah thlasik ka rawn ni tan dawn ta a hei hi thlasik ah chuan a tha zawk. Concealer ka hnawih helai ka hnawih pah hian hetiang ka hnawih bang hi helai hian tiang ka mitah ka ti thin a chhan chu umm eyeshadow kan hnawih tur kha a ti awm rei tir thin a ni concealer a hran pah a mit te va hnawih kher kha ka ti lem lutuk lo a. A var phuk hei inchei tih hriat lutuk a heta ang kan makeup piah lam heta hmai var phuk ang hi ka duh loh thin a ka nghawng lian duh ang lang lo va chhan chu a lan danah chuan ka nghawng hi a lang thim na chhan chu ka light hmang hianin ka hmai hi a rawn focus nasa zawk a kha kha a takah chuan ka nghawng Ni hian ang deuh reng a ni tih kha ka rawn tar lang duh a ni. Ni thlak deuhin hei ka hmang dawn a ni. Ka neih tawh ho kha a awm tawh lo a ti mai ang a zo a ka la lei leh lo va hei hi ih hmai set nana tha ve reuh lutuk a a tlawm sia. Tiang ka la chhuak ang a. Thlasik tak takah chuan hemi powder pawh hi inhman chuanin in hmai kha a ti ro hul ang a chuan powder ah pawh khanin heng hi chu thlasik laia hmanah chuanin ka suggest lem lo a ni. Chuanin eyebrow ah kan lut nghal ang. A thenah chuan an mit te pawn ti hmasa a, chumi hnuah eyebrow an kal thin ta a tam tam mahse keimahina ka thiam danah chuan eyebrow atang hian bul ka chan tlangpui thin a. Chuan aw contour a ngaih chuanin ah contour a aw eyebrow aiin contour ah ka kal hmasa zawk ang. Hei hi ka rawn hmang leh dawn a ni hei te hi a zo tep tawh. Ka contour nasa lutuk dawn lo a ka hnar chhe te hi ka contour dawn a ka biang ka contour lutuk dawn lo a. Tunang laiah khua a bawt a tun ka hriat lai hianin ka hmai ro chini nen ka powder khanin ka hmai hi a ti ro tep a chuvang chuanin powder ah pawh a dang ka lo nei mai si lo va ka kha ih makeup hi rawn tih tak tak ka la tum hrih lo va tlem a hun nghah deuh va ih engtin deuh rawn tih ka tum mahse engin tunah hianin burgundy theme kha ka ti chak bawk sia hei tho hi ka hmang leh dawn a ni. Eyebrow hnawih dum tluk hi a nalh lem lo va hmai eng nge hmel hi ti a ti lem duh ka tia chuvang chuan eyebrow hi tam takin dum tlukin ka ti ngai lo a bikin ka hman hi a dum a ni ta a dumah phei chuanin kan hnawih thiam a ngai em em a ni a brown ah te chuan hnawih tam deuh mai ila a pawi lo ta a dumah phei chuan a line hi ka siam a a hnuaiah hian. Chuan a chungah hian tlem ka siam bawk a chuan a laiah tak hi chuan tlem te in chuan brush hian tian ka blend ta thin a ni. Bro bul rawn chen na hetiang lai ang hi tak hmuh ka tih loh tur. Tiang lek hi ka duh tawk a ni. Ih keimah ina ka makeup a ka ngaih pawimawh em chu eng thim pawh ti dawn ila ka eyebrow te ka look te hi eng nge hei dramatic deuh hi ka duh lo a natural thei ang ber hian eng thim pawh ti dawn ila ka duh thin a ni. Tunah eyeshadow ah ka rawn hmang leh dawn a ni a base ah hei hi ka hmang dawn a ni. Mi colour hi. Ka hmang dawn ni lipstick ania mahsengin ih hei hi tah khan idea kan nei ve thin angai ni makeup zawng zawng kha kan duh ang thip kha. Eyeshadow ah te pawh lipstick ah te pawh kan lo nei lo thei tak. Keipawhin burgundy look kha khami eyeshadow te engkim kha ka nei kher lo va, chutah chuan ka lipstick pahnih hemi hi NYX cosmetics Rome leh Lakme 9 to 5 burgundy lush hemi hi ka mitah ka rawn hnawih daih dawn a ni. Hei hi tiang ka la chhiar anga ka nei tlem tawh lutuk a hei awm tawh mang lo va ka hmang nasa ve lutuk a. Chuanin hei hi ngaihdan. Colour hianin a last nan ka blend leh dawn a tawp nan tlem te mahse tam lo te chhan chu ka duh ai nei hi a dark a chuvang chuan tlem te in tihian. Tuna ka hnawih hemi eyeshadow mi bik te kha hemi brush te zawk hian ka mit hmai lamah ka hnawih dawn a ni heti chung hian. Eyebrow pawh ni se tiang lai mi pawh ni se tah han a black hi tlem te in ka mit hnuai hian ka hnawih thin a hei hian eng makeup theme pawh ti dawn ila. Tahan ka hnawih ziah ni chhan chu hei hian ka mitming a ti dial a ni. Oriflame ami nia a hming ka hre tawh lo. Hei hi chhete in eyeliner ka hnawih hma ka ha lai a wing siam kha awlsam nan te an ka ti thin. Ka tih hnu kha ka trace dawn a ni. Eyeliner hnawih dawn hianin a hnawihna hi hei hi tiang hi pawimawh em em mai a ni. Tiang ang hnawihna chhe deuh chuanin insiam loh dawn lo chiang sa a ni. Chuvang chuan eyeliner in neih khanin hemi hnawihna tha kha ngaihtuah ula hei hi hnawih a nuam a. Mit kha a ro a ro tih ah khanin kan eyeliner a ih hnawih kim loh kha awm thin dawn a bikin hei tiang lai ang chi hi chu hemi tho hianin ka thawih leh dawn a ni. Chung lamah nia a hnuai lamah chuanin hnawih loh tur a chhan chu he thil hi a tha over lo a inhria tangin cheng sawm an chauh a nia. A reh hma a dam a ni. Ka rawn hman tur hi Lakme 9 to 5 peach affair a nia. Chuan ka tih dan tur chu a buak nuai avangin hian tlem te te in ka siam a. Helaia ih hemi blusher rawn awm te hi an rawn highlight ta hian ka ti. A hran pahin highlighter ka hmang dawn lo ni chuan chu mah hi a shine a shine ve tho a. Chuan a last nan lipstick lipstick ah khanin mele pahnih hi ka rawn hmang dawn a ni. Ka mit a ka hnawih tho kha. A base ah hi ka hmang a ka hmui chu duh aiin a ro a chuvang chuan hei ka hnawih phawt dawn matte lipstick kan hnawih dawn phei chuanin hmui ro hi tha lo a ni a hnawihna hi hnawih a nuam teh fahran lo a hei hi chuvang chuan control a har a.